kan no pan lai chuan khote takte mai in zathum bor vel lek omna aizol tanga kilometer za don velai hla hian kanom thina chu kho a mitin ti theideuh tho mai chu lo ne ei zong kan ni a thlasik wang lai tak tak in tran chho ma deuh bar thalai ho vel hi ani to ang chung hun vela chuan Christmas ma mo tur in tuakin mi zong zong ramlama an bo zo ti ti a chung lai chuan kan kho a nu pa te chawa khosa kum khat emo borvel chau lom hian tlem lo fal deuh pakhata hian zu an thlar duna an pa jok chu a an hi a chewe khop maya anu pui hi mi hriat lai le hriat lo lai pon voi tam tak ka that mayang che ka rek hlum mayang che ti in a lo vo fo to thina tlai khat chu ramwak pakhat mizo tong thiam lutuk lo hian an nu pa chu azufin ve boka zana chuan ria pui pa le pa ber chu anin thiam lowa anin hial da chiam maya an thin rim dun em mai boka an ria pui pa chuan achem tum chu chu in nung lama tang chuan lubung trep deuh tho in thlam nei tu pa ngo a chuan a sat mok maya chuta abo thlua ada rem te te a adula thin lang huai khopin a sat le chiam maya arila bonoi mai bokani chutia pasal sa tak chiama chuan mai che chuan tlan chen a chang hrelo maya man mo takin atlan chazui ta a zan thim tham noi ani boka abi ru thoi theya an ria pui pa chuan zong wat ma se a mutalawani laita om na bulvel a en lai te chuan thoma chu pal hlawin aka chu puan themin no tlata ti chuan a sa tu pa po chuan a kalsan ta a tun thlein a chin hriat lawin a bi bozi len ta ani anu pui chuan kho ami te pun watina pasal ruang chuan hloma hemi bo ruakian kan khuwa le a che vel thlengin a chia hne khop mai nu nawan ral khela a that tuan laman bok si lo chutakar athla ala chuak le ngala no pang chu sei lo nutling tlangwal thlanga zan chuak ngam an om mang lo ani ti chuan pa beran phum liam hnu tlai chuan ke pon kal hre chiang khop mai an in om na lamadai fem bok si a tun lai ang hian power supply tha om lo le ngala kanu hian a fa te hi khuma min mut pui dia ka bati pahni kan chia ka pa chuan kho har ina min kalsan dona kanu chuan om rei lo turina cha lom loma khor ina zairi ti lo chu thom ri wa wang khop mai zan dang anga khulai tlangwal rui por au po an om mi lawani chutakar athla in che ta tho tran meka kan khomor fem lama unau pahni in tukvera hlim thla an mu thu te an soya thita te then om nu in an parda phena mi om ang tlata a mu thu te an soi boka a hlo ema wangin parda zong zong hlip veka an in riak te mutna la afang ti te ani le zela chura bel khoitu om lowa chuat laia vom so chok ani thu te kan han hriat phei chuan thla amwang lo nge mai zantin deuh tho chura bel vom thla kan ni zi awang chuan an nu ber pon ti ngai na hrelawa atu ka an kholama kirle anin chu thian mai turin thu ati tlua arem ruatang chuan an thiat taringota an kholama ani po kirle tangot mai ani anin zone hi a hun lai na na chuan zan laia tan tlang ngam pa an om ka hrelo hialani hetia an in an thi anu hian kholama chuan are zi ve maya are len done mo kan ti lain pai te thing zai pahni in anin sa na thlama hian engma thil thleng hrelo an ni boka an riak ngot maya an mutil lam chuan engma an hrelowa zana rei koda room ri a om to maya che ran tho chuak ngam lok lowa chuta tho lo thei lovin thlam ain soi te chiam mai ani heta riak bani te hi mi kol rong ve tak an ni ve a engan nei ang ti eng watin anin siama azana zanin an chu asan ringot mai ani an lo nei bera riak nu pakhat po tlaya abung aban tlai ni in an lo monga room ri a ria a hlawlu tuk chu atong chuak lei thei lowa an zong yel nuwa a soi thei sha mani zan ramwak tam takin a om na zone a thi na mun an thlena piang in thom an hriat thu an soi fowa vo in ni thlengin anin sa hlum na mun hi mi tri khai alani rengani